kan hmangai kalna te nen chuan van thutthlengah khian kanin tawh khawm leva lim taka zain kan lalpa chatuanin kan fakza anga theta thu reng reng kan soi ngai tawlawang an soi lung kong khar loi ta kha hian no huak la itel va kan sin kong chan chin hi shin lan sin ban vak ne tam em ti chuan nang kai awanga kapia ma mi tui lo zo zo ti hi no na mi tuya an sang ko天部长是昨天部长，昨天是